Hnamchawm pasaltha Kaphleia Bungriatna ziaktu Nghaka Lianpui chhiartu Si Lalngaihzuali Mipuite chu Lal inkawtah chuan rawlthar te ram vahna a thil thlen dan hriat chak takin an rin thu an lo sawi hlawm a. Rawlthar te ram chhuak hlawhtling takin an rawn hawng a ni tih an hriat avang leh ral lu pahnih bakah patling a hmel han en mai pawha pasal tha a ni tih hriat tak mai hnung khirh chunga an rawn hruai tel ve chuan an beng a verin tu mai pawh chuan mut zai reng rel lovin rawlthar te chuan eng thil chiah nge an va tawn chu ni ang le tiin Lal in kawtah chuan an rawn inhawr khawm luih luih mai a. Kaphleia nu Ngursangi leh Kaphleia pi leh pu bakah Kaphleia kalpui chhungkhat laina te pawh chuan Lal in chhunga an fate ram chhuakina an thu rawn hawn chu hriat chak takin an lo nghak ve ran mai bawk a. Lal in chhung lamah ve thung chuan patling thinrim inhrosa deuh tun tun thawm leh patling tawng nuaih nuaih thawm hriat tur a awm ve reng mai bawk nen pawn lama chanchin lo ngaichang tute chuan thil hriat chak awm leh nghahhlelh awm tak a va ni tehlul em. Chutah Laldokula chuan thinrim hachang thial rap rap chung chuan a rawn au deuh lung lung a. Ka upa te u, heng kan rawl thar huaisen ten hmelma an rawn man pa hi engtia han tih chi nge ni ang le? Suakzawl khaw Lalpa, Lalsuakliana chuan a thil tih man chu a la hmu mawlh ang mawle tiin a fapa te ram chhuak lo thah tum tupa chu thinrim insum tih hriat tak chuan a han melh tur khui mai a. An hmelma man pa pawh chuan Lal leh upa te hmela thinrimna chu a hmuh hmaih bik hauh lo va, Lal leh upa te zawhna pawh chu tha taka chhangin engkim sawi ta vek kha a ni reng a. Vaupui ngaw chhunga Zopui khawmite ram vak tawh phawt chu an Lalpa Suakliana'n thah vek tur a ni a tih avangin chumi ti tur chuan an pasal tha te pawh Vaupui ngawpui chhung thli thlai tur a an inruat thin thu te chu sawiin Zopui pasal tha pathum te thihna pawh Suakzawl pasal tha te kut zal ngei a thi an nih thu te lam chuan a sawi ta vek a. Chung thil Lal leh upa ten an han hriat meuh chuan an thin ur lutuk chu an puak keh lo chauh chu a ni ber a. Mahse, chu thil chu tun tut tut a han lan chhuah tir a rem loh avangin an insum hram hram rih mai zawk a ni. Rawlthar te hlawhtlinna leh huaisen zia lal leh upa ten an hmuhin an lawm tlang hle mai a. A bik takin kap hleia a han chet dan chuan lal leh upa te chu a ti lawm zualin zawlbuk em pawh la kai lovin chutia pasal tha na mai lo tak pahnih lu han laksak tura A ruahmanna han siam vel dan chu Lal inchhunga awmte mak tih a hlawhin, He khua hian khual kai phak pasal tha kan nei leh thuai dawn e, tiin an hlim tlang hle mai a. Lal leh upa te pawh chuan Kaphleia leh a thiante chu an han fak vei liam liam hlawm a. Chutia hming hmera Lal leh upa ten Kaphleia an han fak chuan Lal leh upa te hnenah Kaphleia chuan, He kan khaw kan hlawhtlinna leh nungdama kan la awmna chhan chu kan zavaia thawh hona that vang chauh a, he thil hi ti thei kan ni zawk asin. Thianpa Ramzava huaisen vang chauh a hmelma te kha hneh thei kan ni a, ani kha awm lo ngat se lang chuan in fapa te hi rawn let leh tur kan awm tawh hauh lo tur tiin Lal leh upa te fakna avanga zak sen tan tan chuan a han ti a. Chutah Kaphleia thianpa Ramzava chu rawn tawng chhuak ve vatin, Lalpa, kan thianpa thil sawi khan min ti zak hle mai. Ani ang thian kan neih hi kan lawm tak zet zet a ni. Ani hi awm lo ngat sela chuan kan thiante pahnih hi chu damin kan hmu tawh hauh lovang. Amah avang hian thian hlut zia Ka hriat phah leh zual a, tun atang chuan thiante tana nunna tha pangaih hunah pawh ka tlan chhe tawh ngai lovang a rawn ti khur ta dar dar a. A ni lah tak a, hmelma ten Lal fapa Dosanga leh Lawmsanga an man a ni tih an han hmuh rual khan Ramzava hi chu khawchhung lama tlan hawn nghal mai rawttu kha a ni a. Mahse. Mi bik nihna neitu Kaphleia a bulah a awm avang chauhin pasal chhana ran mai maiin an tih theih loh tur chu Rawlthar Kaphleia chuan a ti thei tlat a ni. Kaphleia huaisen avang leh a thiante chu engti kawng zawng mahin chung hmelma te kutah chuan an awm reng tur a ni lo a tih avanga hawng ta lo kha an ni reng a. Ramzava thusawi chu Dosanga te pahnih pawh chuan lo chhunzawm ve in, an thianpa Kaphleia huaisen thu mawlh mai chu rawn sawi chhunzawm ve nghal in, a thianten an han fak tak chiam avang chuan Kaphleia chu awm ngaihna pawh hre mumal lo chuan a lo bing chuk chuk tawh mai a. A thiante thil sawi chu phat tum sa teh mah se, awmzia nei dawna a hriat loh avang chuan Lal inchhung kil khatah chuan a lo ding ngawi reng ringawt mai a ni. Chung thil Lal leh upa ten an han hriat phei chuan an han check deuh tlak tlak hlawm a. Kaphleia nun tlawm zia leh hming that a tum loh zia an hmuh chuan chulai Lal inchhunga awmte chu mak ti lo reng reng an awm lo va. Lalpa Dokula ngei pawh Kaphleia nun dan a han hmuh chian chuan thut hmunah chuan a lawm hle a ni hrih tih hriat tak chuan a lo bu nghut nghut a. Kaphleia ber a ka a chih tak tlat avang chuan thil dang chu an pakai zui duh ta lo va. Lal upa min chuan Rawlthar te hnenah chuan, E khai! Rawlthar huaisen leh he kaw tana mi chhenfak awm la ni mawlh ang che u. Tuna pangin ral lu in rawn khai hawng nghal a ni a, in huaisenna hi chhawm nung zel ang che u a han ti a. Lalpa Dokula chuan a upa te duh dan anga kal mai chu tha tiin Rawlthar te rawn man pa chu la hren rih a, kutpui an hman zawh hnu lama a chung thu rel that leh tur chuan an ti ta a. Zopui pasal tha pathum lai thah tirtu Lalsuakliana pawh chu engtin emaw taka la chhan let leh ngei chu an tum bawk a ni. Chutah Lalpa Dokula chuan a upate hnenah chuan, Khaile, kan rawl thar chhungte leh kan khaw mipuite pawh kan ti hrilh hai rei lutuk tawh e. Thil thleng hi i han hriat tir vat tawh ang u khai a han tih chuan Lal leh upa te bakah rawl thar huaisen te nen Lal in luhka pui lam chu panin Lal upa min chuan mipui lo zi nuaih nuaih chu a han khap dai a. Rawl thar te chunga thil thlen dan zawng zawng chu a che pakai atang chuan kalkhawm te hnenah chuan a han sawi ta vek a. Zopui mipui lal intuala rawn pungkhawm ten thil thleng zawng zawng an han hriat meuh chuan an beisei loh lutuk thil a nih avang leh chutia rawl thar pawisawi lo pawh kut thlak duhtu an khaw hmelma la dam awm chhun chu thah ve nghal law law mai chu tumin an rawn inhawr khawm nghal tuau tuau mai a. Mahse, an zinga val upa te chuan an lo khap dai thei hram a. Tlangval rual thinrim chu an ha chang an han thial bap bap a. Hmelma pa leh Suakzawl Lalpa Suakliana chu an chhia an han lawh vei tun tun hlawm a. Mipui pungkhawm chu an thil hriat avang chuan mitin mai chu rawl thar huaisen kap hle chungah chuan an mit chu a fu thup mai a. Chutah Lalpa Dokula chu rawn pen chhuakin mipuite hnenah chuan, Awle, ka khaw mipuite u, vawiin ni hian kan zingah hian khua vangte fachuam leh mibik kan nei a, chu mi avang chauh a, In fate leh ka fa ka fapa ngei pawh nungdama an la awm theihna chhan chu a ni. Tunah hian ka khaw daingul la ni mai tur leh naupang te ni si a, ralu pahnih rawn khai hawng thei rawl thar huaisen kap hle kha ka bulah hian lo kal rawh le a han ti a. Chu veleh mipui chu an lo au dur dur a, Kap hleia, kap hleia tiin Lal intualah chuan an lo che teng tung tawh mai a. Mitin mai chuan kap hleia huaisen zia chu an lo hriat theuh tawh avang leh thi tawh riaka an ngaih a nih avanga an lo buaipui er tawh kha a ni miau va. Tu mai pawh chuan kap hle chu an hre chiang hle a, mipui zi nuaih nuaih karah chuan kap hle nu Ngursangi pawh a fapa chu ti ti tak a, an lalpa leh an khaw mipui ten an zawi mawi a han hmuh chuan lawm luat avang leh a fapa him dam taka a hmuh leh avanga lawm lutuk chu. kil khatah chuan a lo inhnit feih feih mai bawk a. Tleirawl thenkhat te chuan rawlthar huaisen leh hmeltha em em mai chu mit tla lo chauh chuan an lo thlir ve dauh dauh mai bawk a. Ngursangi chuan hun harsa tak an lo tawn tawh te chu a hre chhuak nghal uar uar a, tunah chuan kha a hrehawm tawhna zawng zawng te kha dah tha in a fapa hlimna chu a hlimna a ni a, a fapa tana nu tha tak ni zel turin a rilru a siam sauh sauh va. Pu Hrangthanga te nupa pawh hun rei tak a ta, hetiang reng reng a hlimni hmel hmuh leh inbeisei tawh lo kha an ni a. Tunah chuan an tupa thar kap hleia avang chuan an chhungkua chu mite hmelhriat leh ngaihven an lo ni chho leh ta. Kap hleia pawh chutia a beisei loh lutuk mai a, an lalpan a han koh chhuah tak hial avang chuan a ni rawl thar zak zum tak a lo ni vei nen hawi pawh hawi chhuak ngam lo chuan Lalsum hmun kil khatah chuan a thiante chu a lo phen ang tawk tawk a, mipuite chu kap hle hmuh chak chuan an lo ri hulh hulh tawh mai. Kap hle thiante chuan chutia an thianpa zak leh lo kim ki chawih chawih mai an han hmuh chuan rilru thaw veng tak leh chhungte bula awm an ni tawh bawk a, an thla a lo muang ve ta bawk nen kap hle thiante chuan an ze ngai te bawk chu an rawn chhuah leh ta. Lal leh upa ten kap hlei awmna lam an thlir thep thawp lai chuan Lawmsanga leh Lal fapa Dosanga chu an han inbek bawr sar sar a, chutah le Lal fapa Dosanga chuan Khaile a han tih rual chuan an thianpa kap hlei zak lehlam lehlamah chuan man betin Ramzava chuan kap hlei ke lamah chuan lo man bet ve bawkin Lal leh upa te lo awmna lam Luh ka pui hmawr lamah chuan an thianpa chu an zawn phei ta dawr dawr mai a. Lal leh upa te pawh chung rawl thar te chet dan chuan a ti hlim ve hle ni tur a ni. An lo nui ve huah huah mai a. Mipui lam lah Lal leh upa te chuti tak maia an han hlim an han hmuh ve avang chuan thawm chu na men lo chuan a rik hian a ri chuah chuah mai a. Kap hle tan pawh han ṭan vak na chi ni hek lo le. A thiante tih ang ang chuan a awm ve ta tawp mai a. Zak sen chan chan chung chuan Lalpa Dokula bulah chuan a han ding zum zut ta mai a. Mipui hlim thawm khek tuar tuar karah chuan Kap hleia, kap hleia tia lo au lawm lawm tawk lah bo lo. Chutia an lo rik hut hut lai chuan lungdawh lam atang chuan tlang tlir thawm leh patling hlim kuk raih raih mai chu an han hre zui a, chu thil chuan pungkhawm mipuite hlimna a va belh chhah chiang em. Zopui khuaah chuan tumah han muhil thei reng reng an awm lo va, mipui thawm avang chuan pitar, putar leh naupang chumchiap thleng chuan an vai harh vek chu a ni ber a. Lal in kawtah chuan meipui chu hmun li laiah chhepin zanlai ar a khuang thliai thliai tih ah pawh chuan an khawnawt chuan an la zi hulh hulh mai a ni. Pasal tha rual sazuk sa zuk phur ho pawh chuan khawchhung chu rawn lut zui ve nghalin an lo rel tawh angin an sazuk sa phurh nen chuan lal in chu an rawn thleng chhawm ve ta nghal mai bawk a. Leilung pian tir ata Zopui pasal tha te leh an pi leh pu te ngei pawhin an la hmuh ngai hauh loh tur sazuk chal em em mai leh a ki pawh zar mawi em em mai chu mei engah chuan han nghat an han nghat ta a le. Chu thil chuan Lalpa thusawi leh tum pawh a ti thulh chiang kher mai. Leikapui dawhsan atang chuan a upa te nen chuan rawn chhukin sazuk lu an han hmuh chian nak chuan an meng phar awn awn ta mai a. Hetiang khawp hian a ni maw sazuk ki hi a lo ropui theih ngai le an ti hial a. Pa upa lam te pawh chuan han bel chiang ve hlawmin. He zuk chal zet hi zawng khua vangte ramsa chuam a ni ngei mai le, mi bik tan lo chuan thah mi pawh va ni suh tiin an rin thu an sawi laih laih a. Mipui zinga tlem te tih loh chuan kap hle chu an lawmpuiin rawl thar in chutiang khawp a, sa ropui a han that thei chu mak ti lo reng reng an awm lo. Kap hle thian Dosanga leh. Lawmsanga pawh chuan hmuhnawm an ti ngang a niang. Sazuk lu bulah chuan thut hmun an rem sauh sauh va. Uluk tawk chuan an thianpa sakah chu an lo bel chiang ve nasa mai a. Lalpa Dokula chu rawn ding chhuak lehin mipui zi nuai nuai a han khap daih hnu chuan, Khaile, ka khua leh tui duhawm tak tak teh u. Zan ina kan thil tawn zet chuan min ti lawm kher mai. He khua hian pasal tha huaisen tak tak kan nei leh ngei dawn e. Naktip mai hi kan kutpui tur a lo ni tawh a. Kei, in Lalpa hi zan in ang em em a ka hlim hi ka la hre ngai lo ve. Kan fapa te zawng turin mang ang takin tlangval kan intir a ni a. Mahse hei, kan beisei phak loh lawmna kan tawng ta chu a ni a. Kan kut hman tur pawh a hun hmain kan hmang tan nghal dawn a ni. Kei, in Lalpa hian ka lawmzia entir nan naktuk hian kan rawlthar huaisen te thla hual nan leh huaisen taka ral hmachhawna ral lu an rawn khai hawn avang leh salu lawmna ni pah fawmin ka sepa chal ka keuh tluang a han ti a. Chu veleh Lal intual mipui chu a rik hian an ri hluah hluah mai a. Chutah Kaphleia thiante chu khuaah pawh mi awm thei fa an lo ni fur hlawm bawk a, an fapa te thla hual nan tiin Ramzava pa leh Lawmsanga pa chuan an vawkpa sut nghak ngat mai chuan Lalpa chu an rawn do ve ta nghal zat mai a. Tlangval thenkhat lo kuk raih raih tawk lah bo lo. Chu zan chu mang ang tak leh lusunin hun an hmang dawn emaw tih laiin Zopui khaw tan chuan zan hlimawm tak a va ni si em. Chutah Lalpa Dokula chuan kutpui an hman hunah rawlthar huaisen Kaphleia chu hmelma te silai zing a duh ber a thlan ka phalsak dawn a, tumah in kan thik tur a ni lovang a han ti a. Sazuk sa leh sakhi sa chu kar loah chuan an chan zo ta thuai a. Kaphleia leh a thiante duh ang ngeiin sazuk sa leh sakhi sa chu tumah chang tam bik awm lovin a khawnawt chuan an insem ta vek a. Mitin mai chuan Kaphleia leh a thiante thil phal zia mawlh mai chu an sawi awl lova. A tuk lama ruai buatsaih te a ngaih leh dawn avang chuan hlim tak leh hmabak hlimawm tak hre ranin thenkhat te chu an chin ta hlawm a. Mahse, tlangval te leh thenawm khawveng nu leh pa erawh chuan hawn mai chu an tum lo nasa mai a. Kaphleia sakah lu lawm tur chuan an zu bel te chu Kaphleia te in lam pan chuan an rawn pu khawm ang tak deuh deuh va. Kar hle te in kawtah chuan meipui chhep hluahin rual u deuh te chuan hla an han la a, veng chhak nuthlawi Tony ho chuan lam an han thai ta hah hah mai a. Kaphleia leh a thiante pawh chu chu zan zet chu an va hlim kher em. Kaphleia nu Ngursangi leh a pi leh pu te pawh chu an hlim dar dar hle mai a. Chutia zan khawtai rek lama lam an han thai meuh chuan zu pawh an lo khawlh hnem tlang a ni ang. Khua a var meuh chuan kil tinah chuan an thu bu lawp lawp tawh mai a. Mitin mai chu eng dang ngaihtuah lo leh rilru a helh kam nei lo hmabak hlimawm tak hmang theuh tur chuan an chin ta nge nge a. Pu Hrangthanga chuan chutiang tak maia a tupa han chet vel dan a hriat chuan a inngaihtuah nasa hle mai a. Kaphleia pa chu hriatchian ngei chu a chakin a fanu Ngursangi hnenah chuan hun remchang hmasa berah Kaphleia pa chanchin leh an nufa chanchin dik tak chu la zawh chhuah ngei chu a tum ru hle a ni. Zopui khaw zing ni chhuak chu a mawi hle mai a, zing sava chiar nak nak leh naupang tual chai ri chuan khaw chhung a ti nuamin nula, tlangval, pitar leh putar te chu khawlaiah chuan an inpel suau suau mai a. Zopui khua hi leido nei reng e ti lo chuan an ral muang em em a, a chhan ber pakhat chu. Zopui khua hi kham chawi vela awm a nih avang leh hmelma ten rawn bei an tum pawh hian an hlawhchham fo reng a. Hmelma te pawh hian chu chu hriain Zopui khua chu run tinah pawh an tin meuh tawh lo va. He khua lut tur hian kalkhan pakhat chiah awmin Zopui khawlal leh upa te pawh chuan chu thil chu an hriat chian avang te pawh a ni mahna. An thla a muangin ral veng tur pawh hi tam an indah ngai lo va, run dalah tiin pahnih thum bak hi an indah ngai meuh lo a ni. Tukṭhuan ei a lo hun a, lal inchhung lamah pawh an tukṭhuan ei chu an hlim tlang dar dar hle mai a. Lal fapa Dosanga nau Lawmsangi hi naupang duhawm tak niin Dosanga nen hian an chhang a khat ang reng hle mai a. Lal fapa hi Zawlbuk kai rual a nih tawh laiin Lal fanu Lawmsangi rawh se en rual chauh a la ni a. Chutia tukṭhuan eia an rik laih laih lai chuan Lal fanu Sangtei naupang la a ve tak mai chuan, Ka nu, ka nulat hunah chuan U Thanpui aiin ka hmelṭha ang tiraw a han ti reuh a. Chutah Lalnu Sawithangi chuan a fanu hnenah chuan, E Sangte, nangte chu khawsawm thang chhuak Lal fanu hmelṭha i la ni ang a, Lal ropui tak tak fapa in nupui atan an rawn la be luai luai dawn che asin tiin a lo chhang thuai a. Chutah Sangtei chuan, Ka nu, ka nulat hunah chuan Lal fapa nupui nih ka duh lo, pasal tha nupui ka ni duh. U kap hle nupui nih hi ka duh zawk a han ti chiah mai chu Dosanga chawbar tawh pawh a rawn phuh chhuak leh thawt mai a. Lalnu lah nuihza insum tak leh Lalpa chuan a fanu chu a hau hrep ang tih hlau ru deuh tak chuan a lo awm a. Mahse, beisei loh lutuk chuan Lalpa Dokulh-a chu rawn nui vur vurin, Sangte, i u kap hle chuan a lo nghak thei lovang che tih ka van hlau ve aw tiin a rawn nui chhuak hak hak a. Chutia Lalpa aw aw ka dam diai a, an han hriat takah chuan Lalnu Sawithangi pawh chuan a fanu hnenah chuan, Sangte, u kap hle nupui i nih dawn chuan fel deuha i awm a ngai dawn a nih chu a han ti a. Dosanga lah chu a lo nui kur kur mai bawk a, Lal fanu Sangtei lah chuan, Ka pa, midang neih tir lo la a ni mai alawm, ka thiante leh U Ramliani te pawhin U Kaphle chu hmeltha leh huaisen tiin an sawi vek alawm. U Kaphle ka neih dawn chuan fel deuhin ka awm ang a han ti leh chiah chu chaw ei thei a lawi hi an awm tawh lo va, Lal inchhung chu hlim nui ri hawk hawk chuan a khat chu a ni ber mai a. Lal fanu chu engtiang taka hmeltha in rawn la sei lian tak ang maw? Tukṭhuan te an han ei kham hnu chuan fatu tura an ruat te chuan Lalpa sepa chal leh vawkpa sut nghak pahnih chu an han puah nghal zung zung a. Mipui te pawh Lalmualah chuan an thuam neih that ber ber chu rawn inbelin tlangval ten infiamna an neih tur chu en an chak tawh hlawm hle a. Zopui khawbuan chak pahnih, Hranghrima leh Kaptawna inbuan en hman loh hlau tak chuan an rawn tlan dawr dawr a. Chu mini chuan infiamna chi hrang hrang a awm dawn bakah tlairual kil hmain nula leh tlangval te chuan lam thaiin an chai leh mup mup dawn a ni. Zopui khaw ho in kut an hman tawh reng reng hi chuan mipui ten an hmaih ngai miah loh leh an hlut ber mai chu naupang tual chai rual atanga rual u deuh zawk thleng hian inbuanna hun an buatsaih thin a. He thil hi Lalpa Dokulh-a hian a ngai pawimawhin a khua leh tuia mi chak deuh te leh a khaw innghahna la ni thei mai tur a chher tlak an awm leh awm loh hriat nan hian a hmang ber thin a. Chu mai piah lamah inbuan hi hmuhnawm a tiin inbuan chak leh pasal tha hi a ngaisang hle a. A khua a pasal tha te phei hi chu a dah pawimawhin an thurawn pawh hi vawi tam tak a lo la fo thin reng a ni. Mipuite chu Lalmualah chuan a puia nawi chuan an ri luih luih tawh mai a. Kaphle leh a thiante pawh infiamna a an tel ve dawn avang chuan an phur tlang hle mai a. Tleirawl ho mit hmuhah mahni bitum theuh te hneh lo bik nih chu an tum lo hle a. Chu mi ni chu Kaphlea leh a thiante pual deuh a nih avang te pawh a ni mahna. Kaphlea leh a thiante chu Zawlbuk kai tawh tlangval rual te infiamna ah chuan tel ve turin val upa te chuan an ti a. Mahse, Kaphlea leh a thiante chuan val upa te chu lo hnialin Tlangval rual karah chuan eng ruai kan ni chuang lo vang, mi nuih kan ti za tam mai mai e, kan tel ve lo mai ange tiin an lo pha ve nasa hle mai a. Mahse, rawl thar te chuan han hnial tum sa teh mahse, val upa te chuan, E khai, mai mai a, nangmahni avanga he ni hi lo piang chhuak chauh a nih hi. Zawlbuk kai rual pawh in ni ve tawh alawm an tih tlat avang chuan Kaphleia leh a thiante pawh chuan chuti na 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 chu tiin Feikhawhah leh silai inkahsiakah chuan tel ve chu an rem ti tlang ta a. Lal fapa Dosanga pawh thian ngaina mi a nih avang leh Kaphleia bula han tal vel hi nuam a tiin Lalpa Dokawla pawh hian a fapa in Kaphleia thianah a han nei chu a ruk tak chuan a thla a muangin Kaphleia bulah chuan a fapa pawh chu pasal tha huaisen takah a rawn la chhuakin a ring tlat a. Chuvang chuan Kaphleia te nena heti tak maia an inzui a hmuh pawh hian han khap pawh hi a tum buai duh lem lo va. Kaphleia chu Lalpa chuan mi bik eng emaw tak a nih ngei a ring nghet tlat mai a ni. Kaphleia ten Lalmual an han thlen chhoh meuh chuan mipui chu lo zi nuaih nuaihin an lo indin hual tuau tuau mai a. Kaphleia leh a thiante chuan eng thil nge thleng ta tia an va en nak chuan Zopui khaw nula hmeltha leh chhuanvawr Thanpui kawi kap tura an lo thlir thap mai chu niin tlangval te leh pathlawi thenkhat chuan khualtual thangkhawp nula hmeltha kawi kap tur chuan A bitum tur chu a hlah mai ang tih hlau ni awm fahran chuan an lo er ngang ngang mai chu niin. Chutah le, Thanpuii chuan a mit chu a han siai vang vang a, a hma a kawi lo inchhawng chu a han kap fuh ta siah mai le. Chutah tlangval te chu an lo au dur dur mai a, Thanpuii pawh chu chutia tlangval te an lo au tak vak vak ah chuan zak sen tan tan hian a inhup deuh tat tat a. Chungte hlei hlei chu tlangval te lawmah tak tla rawh tihna a ni hawt mai a. Kil khata pathlawi zahna kal pel chin tawh lah chuan chutia an khaw nula hmeltha han lai kual vel chu lo fiam zuiin Vengchhak pathlawi zo tuah chuan Zopui nula hmeltha zam mah ta che, Kawlva len cham thleng pawhin zawng ila nang tluka nula hmeltha leh fel hi tumah an awm bik lo nge. Zopui vang khawmawitu i nih kha aw tiin a rawn au ta lauh lauh mai a. Tlangval te lah chu lo haw haw hluah hluahin thenkhatin kuai lo tumin kut an lo beng hluah hluah mai bawk a. Rawlthar kap hle thiante pawh chuan chu thil chu va hmu ve in an khaw nula hmeltha leh tlangval te ngaihzawn rawn lak atang chuan rawlthar te meuh pawh chuan Khaw dang an hawisan hlei thei meuh lo chu a ni ber a. Mahse, Kaphleia erawh an khaw nula hmeltha Thanpui aia a mit la tu an awm ta tlat mai. Kaphleia hma lawkah chuan tleirawl tuha kuai rual vel hmeltha chung chuang leh duhawmna zawng zawng neitu emaw tih mai tur chu a lo ding reng mai chu niin chu tleirawl lah chuan mit khap lek lova amah lo thlir reng tu Rawl thar hmeltha em em mai chu a haw lo a ni tih hriat fahran chuan a rawn nuih let ve se mai a le. Kap hle chuan chu tleirawl hmeltha el tiang leh khuavang ten duh tawk a an siam ni mai tura mawina zawng zawng neitu chu rei pawh en tha ngam lo chuan a mit chu a han la sawn vat a. Kap hle thiante pawh chuan an thianpa leh chu tleirawl hmeltha zet mai inhaw lo taka an lo inthlir lai chu an rawn hmu hman ve ta tlat mai a. Lal fapa Dosanga ten chu tleirawl an han hmuh ve chuan chutiang khawpa tleirawl hmeltha an hmuh ngai loh avang leh Zopui khuaah chutiang mi an awm awm pawh an hre si lova Tu fa nge ni ang le? tiin an rilru chuan an lo inzawt vei sap sap a. Chutia mipui han zi deuh nuaih nuaih karah chuan chu tleirawl hmeltha em em mai chu Zopui khaw nula hmeltha Thanpuii chuan rawn kaiin thil eng eng emaw sawi dunin nui deuh bawk bawk pah chuan an inkuah ang nawk nawk a. Kap hle thiante chuan an lo thlir zui dauh dauh mai a. Engtia an khaw nula hmeltha Thanpui nena chu tleirawl chu han inhria chu ni maw tiin an lo hrethiam lo hle a, chhungkhat an ni awm an hre bawk si lo va ni. Lalpa Dokulha leh Khawnbawl te pawh zing zu lo khulh hnem deuh avang leh an hun tawnin a tih lawm em avang chuan mipuite che vel chu lo thlir liam mai mai bik lovin Lalpa Dokulha chu rawn ding chhuakin Mipuite chu ngawi tur chuan a kut chu a han phar chhuak a, mipuite pawh chu lo ngawi thapin Lalpa Dokulha chuan, Khaile, Zopui tha lai te u! Inbuanna kan ṭan hma hian lam inthai tak tak ang u hmiang tiin lam thai chu Lalpa ber chuan a han rawt ta a. Mipuite lah chu an lo phur na ngiang mai chu niin nula leh tlangval te chu an lo au dur dur mai a. Chutah tlangaupa chuan khuang chu rawn bengin, Khaile, Zopui thalai te u, lam chu inthai tak tak ang u le, tiin Mualzawl lam rawn pan pah chuan Chawmkhuang a ri ngai rawh lai khumah khiang awi hnuin lung i chhir em aw? Kutpui kan ur khuang ruah chiar nghian e, chappui rawh lovin a chul ngai lo ve. Ramlai hawiah thlunglu maw kan lei, lentu bawngva tualah a zuang chum e, tiin a rawn su phei ta hlah hlah mai a. Chutah veng chhak nuthlawi ti tuai nalh zet mai Vungsangi chu rawn theh chhuak ve nghalin a mal nalh no zet mai lang haih haih khawp a, a han chheih zet zawng pathlawi rual tan awm mai mai theihna chi va ni suh. Khai aw, sahrang leh mihrang hma a zam ngai lo, Zopui val hian lam chu i han thai ang hmiang tih pah chuan Vungsangi chu an rawn chhai ve hlarh hlarh a. Mipuite pawh chuan an tih tur chu hai bik lovin a puia nawi chuan Lalmualah chuan an han su ta dup dup mai a le. Duh tawka an han chai meuh zawng Lalmualah chuan vaivut chuan parkhu a chhuang emaw tih mai tur hi a ni a, mihring han hmuh theih a lawi pawh awm lovin vaivut khu chuan Lalpa ho chuan a bawh khat luk chu a ni ber a, lam an han thai zawh meuh chuan ni pawh A vanlai zawl dawr tawh reng a ni. Kaphleia nu Ngursangi pawh chumi ni zet chu a hlim ve ngang a ni ang, a insum buai duh ta bik lo va. Sailo Lal fanu a hun laia khual tual thang hat khawpa hmeltha leh mipa te ngaihzawn rawn kha a ni ve miau va. Duh tawka lam a han thai tak tak zawng. Pathlawi rual chuan Kaphleia pa nih ka nuam e tiin Kaphleia pa nih mai chak a. Ngursangi han chhai ringawt pawh kha khawte run deuh tham zet chu an ni ta ve ang le. Kaphlia leh a thiante pawh an lam lai chawl meuhin kil khatah chuan an lo nui vei suk suk a. Chutia a nu hlim hmel Kaphleia'n a han hmuh avang leh kum khati chhung kha hetiang nikhua ah hian a tel ngai lo kha a ni a. Chu mini ang reng reng a kap hleian a nu hlimna avanga a thinlung tilawmtu a awm kher awm lo ve. Favai an han chhun vum thur chungah chuan rawlthar ralkai rual tawh te chu infiam tur chuan an rawn chhuak khawm chak chak hlawm a. Kap hle leh a thiante erawh tlangval te karah an tel dawn avangin theihtawk chhuah turin an lo insangmar ve nasa mai a. Hetiang inbuan nikhuaah hian Inbuan dan tur te chu felfai takin val upa te chuan an lo duang lawk sa diam thin a ni. Chutah le inbuan chu an han tan ta a le, mipui hmuh chak ber a ni bawk a, thawm pawh a ring na rawh e. Rawlthar te chu tawk fang an han inbeih hnu chuan a tawp berah chuan pahnih chauh an chuang ta. Lalmuala awm Thirdengpa fapa Ramsanga leh Kaphleia te veng tlak lam venga mi Zopui khawbuan chak hrang hrima nau Liankunga nen chuan an inman leh ta ran mai le. Val upa chuan Khaile a han tih rual chuan Liankunga chuan a chawi kang ta va va mai a. Chu veleh tlak veng lam chu an lo haw haw dur dur mai a. Chutah Zopui khaw pasal tha rum vung atang lutuk chuan a sawi awm leh awm loh pawh ngaihtuah loh chuan. E khai, Ramsang, zam mah ta che, khatiang veng tla birh lutuk leh hmeithai fapa leh nghalin Lalmualkila cheng a tlawm zawngin a mualpho thlak lutuk ang, tho chhuak leh tur awm lo khawp khan han bin ta che le, a han ti a. Chu a tawngkam hman dan kher kher chuan Kaphleia beng a verh kher mai. Lal leh upa te bakah mipui thenkhat te pawh An pasal tha tawngkam hman duh dan avang chuan an lo ip chawih chawih hlawm a. Lal upa min fapa a nih avang leh an pasal tha mizia chu an hriat chian tawh em avang chuan engteh vakah an ngaihsak duh lem lo va. Mahse, chu erawh rawlthar kap hle pai daih theih loh thil tak a ni lawi si. Pasal tha Rumvunga hi pasal tha hrang vel a thih hnuah chuan Zopui khawbuan chak ber niin Khualbuan a awm te a nih loh hi chuan a ni hi chu a inrawlh ngai meuh lo va. Upa min fa a nihna hi hre ranin ho pathum li hi chu a nei deuh reng thin nghe nghe a. Amah han do zawnga khawsa leh Han hnial deuh an awm hi chuan a hote nen hian an khawih rawn zek mai thin a. A pa upa min a lo nih ve avang hian hnam hnuaihnung zawk leh rethei deuh te hi chuan anmahni dikna ngei ngeiah pawh engmah an sawi chhuak ngam ngai lo a ni. Inbuan an han ṭan leh chiah tihah chuan Lalmual Thirdeng fapa Ramsanga chu chan ṭha zawkah a ṭang ve ta tlat mai. Chu veleh Pasalṭha Rumvunga ho chuan khuangte lo bengin an lo au dur dur hlawm a. Zopui khawbuan chak Hranghrima chu a ruk tak chuan an khaw pasalṭha ṭawngkam chuan a tina ve hle a. Mahse, Zopui khuaah chuan pasalṭha Rumvunga han cho Han cho chu thil tih mi a ni lo tih chu a hre chiang ber tu zinga mi a ni hial awm e. Pasalṭha Rumvunga hi khualkai phak pasalṭha chu a ni lo nangin Zopui khuaah na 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 hi chuan Zopui khawbuan chak pahnihte pawh hian a ni hi chu an khing pha meuh lo va. Chuvanga val upa te pawn khualbuana awm te a nih lem loh hi chuan an tel ngai meuh lo a ni. Mahse, tun tumah erawh tel ve a tum luih tlat avangin val upa te pawn an dang duh ta bik lo kha a ni a. Chutah le, a thawh thumna an han ṭan leh dawn chiah tihah chuan Kaphleia pu Hrangthanga pawh a ngawi hle hle thei ta bik lo va, a hming ṭhat duh vanga a fapa thah saktu nia a hriat Rumvunga tawngkam chu a pai dai thei ta bik tlat lo. Chutah Pu Hrangthanga chuan, Khaile, tlak veng pasal tha ralhrat la ni tur leh pasal tha chhunbuaia fapa zam mah ta che. Lalmual kil nih avang leh thiante avanga inti pasal tha ho lakah i tlawm mai dawn em ni le? Chutiang mite lakah pasal tha dik tak an tlawm ngai lo ve a han ti ve ta siah siah mai le. Chu tawngkam zet chuan boruak a ti chang kher mai. Mipuite pawh an lo thum mam mam hlawm a. Lal leh upa te bakah Rumvunga leh a chhuihhruaite beng pawh a verh chiang hle mai. An boruak tawn mekah chuan Lalpa Dokulh-a chu rawn ding chhuak hialin infiamna a nih angin tuman thutak hla taka lak tur a ni ngai lo ve tiin boruak chang lutuk chu a rawn khap dai ta hram a. Rumvunga pawh chuan Pu Hrangthanga chu chhan zui chi ah a ngai ta bik lo va, inbuan thawh thumna ah chuan tlak veng lam chuan hnehna changin pasal tha hrin leh thinlung huaisen zawk Hranghrima chuan chhuat lei vaw dawt khawp chuan Ramsanga chu a han vawrh ta ngheng mai a. Chak zawka puan a ni ta nge nge a, boruak a ṭan rih em avang chuan val upa te chuan tlangval te inbuan leh hma chuan silai inkah siak lam chu an hawi ta daih a, silai inkah siak an han ṭan leh ta. Tlangval rual te chuan thingtuai banpuam tiat pen sawmnga vel zet a hla an tun chu kah fuh tur a ni a, chutah tlangval te chuan an han kap ta diat diat hlawm a, mahse rin ai takin kah fuh a lo har phian ni tur a ni. Tlangval 30 rual zet zingah chuan mi pathum chiah thingtuai kap fuh thei an ni tlat. Thingtuai kap fuh zingah chuan mipui nawlpuiin an beisei lem loh thil a thleng ta tlat mai. An khaw pasal tha chhuan vawr, Rumvunga leh pasal tha Neihhrima te karah Rawlthar Kaphleia chu a tel ve ta tlat mai a. Mipui tam takin beisei lo mah se, Lalpa Dokulh a rin dan leh beisei erawh a thleng dik chiah thung. Chutia pasal tha zinga Kaphleia hming lam rik a han nih ve chuan mipuite chu an lo au dur dur a. Kaphleia nu Ngursangi pawh A nu leh pa te nen chuan an hlim ve hle a, a bik takin Kaphleia thiante leh rawlthar rual te chu an lo au ring hle a. Khuavang fanu ni mai awma mawi tleirawl Siamliani pawh a u Thanpui bulah chuan dingin Kaphleia che vel chu a lo thlir vei rauh rauh va. Chutia Kaphleia an khaw pasal tha te zinga a han tel ve chu lawmtu tam tak a neih laiin lawm ve lem lo tu Kaphleia avanga zahna tawn zo zai avanga Kaphleia chunga phuba lak tum ran mai an lo awm ve bawk a. Pasal tha Rumvunga chuan Kaphleia te an zuk hmuah tum a, Kaphleia'n a thu a hnial avanga val upa te zilhna a tawh avang leh amah Han zahna chhe te mah nei lo a lo hmachhawn chu lo hmachhawntu chu mipui zawng zawng mit hmuhah chuan tih mualpho ngei chu tumin hma a lo la ve chang chang mai a ni. Silai kah chu pakhatna an awm ngei a ngaih avang chuan a thawh hnihna chu an han ṭan leh ta a. A thawh hnihna ah chuan thingtuai kap fuh thei pakhat chiah an awm ta tlat mai. Chu chu tu dang ni lovin rawlthar huaisen leh mi bik nihna neitu kap hle a ni. Mipui mak ti sa haw kual vel chu thawm a tha dar dar kher mai. Lalpa Dokulh pawh a thut hmunah chuan lo khi vur vurin, Kan khaw pasal tha leh dai ngul tur a nih khu tiin kut beng meuhin a lo lawm a. Mahse, an khaw pasal tha rum vung a ngaihdan a ni ve ta hauh lo mai le. Chutia rawl thar mai maiin a han tlawm chu a ngaithiam ta hauh lo mai a. Hmeithai fapa lu bawk leh Daikil kar a mi mai maiin min han tlawm khang lan chu le. Ngawi tak rawh, nang hi ka la dah that hunah che chuan i nu khawhar hnemtu atan ka la rawn tang duh mahna tiin Kaphleia hriat tawk lek chuan a lo nuih sawh kual vel a. Chu zawng, rawl thar zaidamna in a tlin ta bik lo tlat. A hma pawhin an khaw pasal tha leh rual u zawk a nih avangin a lo dawh hram hram thin kha a ni a. Chutah Kaphle chuan rum vung a hriat tawk lek chuan, Mipa fa i nih ngai chuan tunah hian i duh duh chu han ti ta che. I hmuhsit hmeithai fapa chu i that thei emaw chu a han ti let ve ta sak mai a le. Rum vunga'n chu thil a han hriat meuh chuan a insum tir hman ta tlat lo. Rumvunga chu ring taka rawn au chhuakin, Nang hmeithai falu bawk hi ka that dawn che. Vawiin ni-ah hian he hmeithai fapa ka thahna tura ka kawng min dal apiang chu tu pawh ni rawh u. Kei hi min hmachhawn hmasak phawt a ngai ang, tiin thinrim eng phiar chuan a rawn au ta tun tun mai a. Mipui ri mur mur thawm pawh reh nghal dukin eng nge thil awmzia tiin an lo meng phawk hra hlawm a. Pasal tha thenkhat leh val upa te chuan thil awmzia chu hrethiam nghal deuh kuarin an pasal tha chu kap hle chungah chuan phuba lak leh ngei a tum a ni tih chu an hmu thiam ta mai a. Chutia khawtual lama buaina an neih mek lai chuan Zopui khua atanga hla lo takah chuan hmelma te chuan Zopui khua chu an rawn pan ve mek bawk a.